lor khom ziak tu sang te ren thlei lor khom ani angin mi sang sang ton hriat te ka handa khom le dona ni danga kan ti thin ang bokin ma ni ton le soi angin ka han ziak chuak le mai don ani zual ko kalna ton hriat kumsa khat zakua somkua pathum kum kha nia khati lai kha chuan tun lai angin phone te ala lova chiat that thua po khodanga chung te kan in hril ton thei dan ber chu thatlam thua chuan mi veivak te kan in cha maya chiat to lam thua ero tlangwal te zual kovin kan tlan liam dor thin zanlama mi thi nei phei chuan a zana zanin tlangwal to ngai an tlan liam hal dor thina khati lai khan khotlanga tlom ngai na konga kan in elna sat lai ni in mi te ang chuan tlom ngai ve hau lo ma ila zual ko te kha chuan ka tlan ngun ve khop mai kan kho then oma chimle marlama kal lo na khuwa ka nei po ka hrelowa kho chak lam le thlang lamero kan khomi le sa ten chi le kuang kan nei tam lo na khuwa an ni ang zual ko hian kan kal ngai lo thung tum kha chu kan khuwa in chiat kan to ka kan khuwa apitar zinga po a upaber ni an soi thin pichal chingi aboral hlo maya aboral ma kar khatvela tang to in boral mai theidin huna dinga ni renga wangin nula tlangwalin kan men pui zak to hemizan aboral lai po hian nula tlangwal enge moza chu an ina hian kan om nge a zandar som pahni pel hreta a hnuk chatin chutia chiat kan han to tak sia chuan in le lo te sing sak felanga ya nula tlangwal kan che zui sanga heti mek la hian kum upalam deuh ten zual ko kal ngai khuwa tur te lo soi khomin zual ko intir ngai na hmun te an soi fel hnuwa heile zual ko kal ngai dona tlangwal tlom ngai zual ko wakal thei kan omem le an han ti chuan ka kalange kan ti sapa mi som ni don chuan ka kalang kan ti hlom ma se kan rol u te chuan mi som min thlang chuakin midang chu kholama lo che tur le thlan lai tur te an ngai tho wangin in lama an lo dona keini thlan chua mi som te chu mi panga ve in thenin keini ho chu marlam kan kho then om te khu awa zual ko tur kan nia in lama in thak te angaya wangin in lama kan ho zui ta ni kan in siam zo hnu chuan kot chua lam panin kan chuak ngala mi pahni chu an ron thleng ve thuai maya pahni dangero rei fe kan nga hnuwa po an ron lan ve tak mai lo wang chuan an ron kal don lovani ringin kan kal san zui ta kan pathum chuan in zui zelin hemi zan tak hi thlabial zan ni in ngot noya po a ende uara wangin zan thila po kala hre om lem lo zual ko kal hi a ha thlak zual bik rieu na chu muang chan the ni lova man mo taka kalanga ya wangin keini ho po man mo takin kan kal zunga kan kho then om tene na kan ram ri chu thlengin keini khuwa hi ram hmor lama om kan ne wangin kan kho then om te ram chin hi a thui fe zoka chu wang chuan muang chang lem lovin kan kal tlang zela ram ri atanga koi thum koi li vel kan kal man to ang tia chuan a ma hruai tu bia ka chu ading chot mai chak taka anunga kal vezel kan ni awangin chu tia a handing thut chu kan va sudot mai nge a anung chi akal zalo ma chuan ngati ngei din te thut a han ti chuan bia ka chuan kan malam chu akok tawa a chulam kan va en nak chuan kan ma zon kong a chunga thing buk tak dingin a hlia thim deuh khup si ma se thaenga wanga mu thei ruai si a chuan mi hring ni om tak hi a thua a hoi zong chu va hre thei chi lo ma ila kan lam hoya thu ni nge hian na langa chu thil kan han mu chu keini po chuan mak kan ti khop mai malam pana kalmai na chang po hrelo chuan kan en reng ringota chutia kan din reng lai chuan kan chung zon kong chunga tat kong kung lian zet mai oma tang chuan zoite anui ker ri ni om tak hi aron chuak ta tlat mai chulam chu kan hoi chho ngal thapa tat kong kunga chuan enge ma chu a om nge ya ni ti hai rual lo hian a chedal dala thaenga chuan chiang takina mu thei rei fe kan en wang nu chuan tat kong lera che sut reng po chu a re zui ve ta malam kan han hoya kong lai mi hring thu ni om tak po khan lo bo dai to mithia wanga zual ko wakal kan nia rilruwa launa alo lut ngal lo theilova
malam pana kalzel po chu kan chak lo tlang kher mai ma se kan kal chan chu apoi mo sia kirle ngot chuan kan hming che hle don ti a chiang reng mai si chu wa chuan ke in hnung ka ron dolang kal ro ule kan tlan angai ka tia wangin tri deuh dak chung chuan kan malam chu kan pan zui ta thing buk duai hlim zon kan kal tang lai chuan kal chaka ul khop mai thing buk nuai chu kan kal pela a ma zong aya chakin kan kal zui par para koi ni koi thum te chu kan kal le manin ka ring kong chaklama thing buka chuan thum le ring zet thian chingpirinu aron sham thut mai chu chingpirinu sham ka hriat to zong zonga chuan min ti hlau bertu ala ni hial ome thla eng rui mai nuai a han thi zun thum dut mai chu an nel omlo khop mai a ma lo ka kan thil ton to awangin rilruwa launa halu om to sa bok nen kan kal chak zual sota atlanin kan tlan etani berto chutia chingpirinu lo sham na zon kan han kal pel filatang chi a chuan kan nunglama min zui tu oma hriat na ka nei tlat maya keini pathum ke pen thom ni lo ke pen thom danga om tlatani voi thum voi li lai ka le hoi nuwa po engma ka mu chuang der si lo kan han kala ka hnung loka chuan aron pen rive thlep zel boxi tukhuma hit mup to mai hian a hriata ka kalpuite pahni chu ke ai mai nan hlawani ti ka hreneng maya lau om anga kalan ve vai chuan kan che buai don ti ka hria ka in ti pachang sham tak mewani malam panin kan kal zela a hnu dewa phei chuan ke pen ri mai ani to lo chutia ka pen lak lo lai chu engma paltur om lo mun fai lai a po ka ke chuan enge moni hi ka pal tel ta zau maya ka kelam ka en la in engma mu tura om der mai box si lo zep thu cheng lo ke ni pathum chau ni lo kan zinga chuan om ven omani ti ka hre chiang boka ka hlau tak zetani ka kal lai po chu ka tha a khur deta voi tam tak nung lam ka hoya ka ke ka en chen boka engma mu tur om si lovin engemo tak chu omani ti ka hre chiang na samai si chu chuan min ti hlavin arukin ka tak sapum pui chu lau luata wangin a thlan zoi to maya ka thian te pahni chu ka hril chuan ke ai nan hlawanga kan che buai zo don ani ti ka hriat na chau chuan min ngoi tir ani ber mai chutia malam pana ka han kal zel chu nakin dewa chuan ka tukhum lama tang hian zoite amin chem heu tu omang hian ka hrele tatlat maya min che mai po ani lo ka beng vela hian min thok khum ni mai in ka hria alum pupa achang le thilrim chezet hi aron nam le huam thina chuta zet zong ka tur thei tangang lo chak taka kalpua tin kalo ma save to teang katia ka thian te chu ka kalpel ngala chutia ahma sabera ka han kala tang chuan pen thom le ka hnung lama tanga min ron thok khum tu om tlata ka hriat na chu ambo ngal vek ma se reipo kan kalma in ahma beraka kalta ka wanga ahnung berakalta zakhu machu chakzet hian ron tlan puata ka ma chuan aron in son zui ngal wata engma chu asoi chuang mi lo na a hoi hera tangin a hlawani ti ka hreneng mai a thil ton omang po chu ka hre thiam ngal mai bok bia ka chu kan zinga nau berania ahnung handol tir chi ni ka hriat lo wangin ka ding data bia ka chu ka in kalpel tira ani po chuan min ron kalpel thuain a chak thei ang berin kan kal zui le para atlan zong kan tlan lem lova ma se min lo mutu chu om se khatiang taka chaka kan kal kha makan ti zok ngotin karing chutia ahnunga ka han kal tak nuwa chuan nung lama tanga min ti buai tu kha ka tong tami alo ma se kong chak le kong thlanga thom ka hre zui ta thung kan kalchina pianga chuan thom chu akal ve zela kan kalchak po in kan thlenchin zela chuan arile san thin chutia nim hanrile sal thin kara chuan mi hring han rum ngat thom ni om tak hi aron chuak tel zia mai le ngala ka thian te po chuan an hre nei ti an hoi zak dana chuan a chiang reng mai zakhu ma chuan atuar thei tangang lovaniang
thok le khata a thei to pa chakin a tlan zui ta thut maya chutia a ma hruai bera tlan ta ka chuan ke ni po chu thei top tak mevin kan tlan zui ve ta a kan va zual ko na khuwa tur dai kan thlen thlengin thom hian min zuya khuwa kan thlen nuwa hril tura min cha te in lam chu pan ngalin kan han hril kual zunga khuwa avar don nai to boka chumi zan chuan let nga lovin zual ko va kan va ko te rual khan kan tir le ta zoka holama chuan kho enga ni ta boka engma kan tong zui ta lovani zin konga nutling bodan mak he thil thleng hi kumsang khat zakua somriat paruk kumami dai to ni in ke ni yang duang chu thlam ko tamai an na po kan la lo ti na ani chu ka pa le kan thenom pa pusang lian ati ti atanga ka hriat ni in ka han ziak chhong dona heti anga mi thu soi zia chhon hi tongkam han siam rem hlek te hi alo ngai ve thina tin kan soi fowa ma ni ton le hriat anga zia chhon hian angai thlak po alo nuam ber zok ti kan hriat to kha chutiang chuan tun tu ma po ka ziak le mai don ani kumsang khan zakua somriat pakhat kum kha ania heti lai hi chuan tun lai anga in kalpo na thazok le motor ve wak po an la tam lo hun lai ni in kho then omazin tur po in ke in thui tak tak kan kal thina tlang ko nga kalin ngopui pal tlangin kan jin thina ni boka mi tlem dewa hanjin chuate po kha hreom du veu nge tin kho then khat phei chu an lo sual dewa mi khual min thleng thadu manglo khuate an oma mi khual han nong hi thil hreom takania ma se makdeu mai chu in ni in thuma thlen handil nuamin thlen du lo chuan in lina vela tang chuan aza thlak kha bowa thinri min a thlaka khopum pui kha thlendil chuak thak mai la kan zak to lo reng kumsang khat zakua somsari pariat kum khani ta in ka hria chuti lai chuan aizol po hi ke ngatin kan kal thina hemi tum hian tlangwal hlang pathum kan ni nge hemi tum hian tlangwal hlang pathum kan ni nge a aizol chimlam kho pakhata thlenna kan zonga chumi tum chuan min thleng du reng khan om si lo in som chuang kan dil nuwa po min hnar zel si a atopa chuan in pakhat kongka kan vakik le a an ron hon rual chuan in chunga kan lut ngala kan lo thleng don tin kan in ngat zui ngal mi mai min chuak tabik em lova ma nia bu fai in ken sa thlap thin kan ni a thlen in te bel ho in pona kan ei tur cho kan chuma thlen in fel deuh nei fu chang chuan an cho me kan ring ve maya hemi tumero hi chuan kan thlen in te khan aran tala ke ni a in cho an ei masa a sa khamin chhop ve karin te lul nen chi le marcha bak min chhop du der lo mai in nei tu ten sa an me lain an mi khwal te chuan chi le marcha bak kan me lo wani chu zan kan han mu chu kan zinga upa ber lalkia ma chuan in hreve molang mole ati ngal mai renga hemi zan hian mutbu po pakhat ma min thu alo kan thut lai war thakani mai zinga ma taka kan thowa pulal kiama khan zana thlen in nu sa thing chuang lumin abela da thatna kha an lo hreru khia waniang chu in nei tu te an ron tho chu ma in sabel chu a choi loka kan kal zui tanal nala konglaka kalpa in sa chu kan ei zo veka pulal kiama khana bel kha apai mai doni moti lain kong chaklama uluk takina thukruwa a chan po kan zot lem lo ma se thil tu malo nei ru khiau mai hi alo ni kan hole lamin abel thu ruk chu kan la chuak le ngata kallama kan riana khuwa keng lutin kan kholam pan na kan thlen chuan ta hian min lo ngak ro kan thlen in te kha an bel hi ka han pe ange atia akal zui ta maya kan thlen in te chu sabel chu han pele ngata thate in alo kir vele mai bok engtin ngen lo ti che tia ka zo chuan engtin ma min tilove an nu chau kha lo oma kha ka pi in bel ka tia ameng thip ve rame ati du lek mai chu tiang thil chu khati hun laia jin chuak thin ten kan thil ton fowani huna han liam dewa mizo in kara mi khwal in thlen theilo te kha za thlak kan ti chho thar le a mi khwal thleng du lo khuwa te po jin chu hun te an lo nei ve a khosual ti a hriat an ni awangin anwajin khosual ti a hriat an ni awangin anwajin chuana po an chunga mi in thatan lo chu du bik lo zel awangin
mi khual in thlen du lo le thlen in han hnong deuh rap rap te po zoi in are zui ve tiala tuna zong khoi khua a po zalen takin kan mi khual theita zela alom om khop mai kan soipeng thui ta deve kan thupuya han lut ta ila kumsang khat zakua somriat paruk furwa tui tamlai tak kha nia hemi kum hian vanduai thlak tak main kan khothen oma kan u naw zinga upa ber a boral hlau maya mani pian pui u naw thi sen zom puite an boral laya hannan lo ringot khathil ti chi ani lo athi thu hi athi tu ka hre chau maila ka hriat rualin ka u te kholam pan chuan kalve ngal turin ka in siama ni avan lai zol don hnai to tia kan ina tanga chuakin veng mor ka thleng phei mek tia chuan kan khuwa mi pa pakhat hian min lo awin ka kalna tur min ron zota ka kalna tur le ka kal chan tur te aka han chan hnu chuan ati zia hlau chu hei ka u te hi I u te kholam pana kalve tur thovania in thurwal hlau te u haron tia hemi tuma ka thurwal pui tur hi kan khothlang kho pakhat atanga ron kal ni in kazin tumna ka u te khuwa thovakal tum ve ani thurwal pui tur maya nei lo wangin kalveiwa kan om huna lo ngak top maya ni ome ka u te khuwa thlenwat ka du awangin meiche han thurwal pui chu karil ru chuana du chia lo na a mi in kalrwal pui tur du na hanrem chan lo khathil ti chi po nia alan lo wangin kan kal dun ta meichia ania akal chak hlei thei si lo karil ru nen chuana in min lo khop maya ma se ama zok chu nu in thlahung chi takani awangin ka khongai ta zok ma tluang te chuan kan kal ve zela kong chan ve samula peng kan ti kan thleng phei trep to tia chuan ka kalpui nu chuan I man mo vio chuan ka ria ma se ka puma nuam lo tlatani keima in ka kalngam si lova min lo ngak la in thlahung angreng tak hian atia soito ang khan ama khan nu in thlahung mi takani a in thlahun ema wang chuan ka khongai zok ta thlat maya thata ka changin kalo nga tur thu chu ka hrilta ani po in thiar tur chuan kong sir a peng zui ta meizuk pa in kalo ngak wanga reife ka nga nuwa po chuan thoma ron nei tamai si lo ril ru man monen ka aw mai done mo ka ti uk na mi in thiar lai han au lung chu ti in ka ngak zui le ta dar kar chan ve lai ka ngakin karing thoma ron nei tak mai si lo wa chuan ka aw zui ta nge a ma se min chang ta hau lo mai voi thum voi li lai ka aw nuwa po min chan tak mai si lo wa chuan a pen na lama chuan kal hnain nu chang in thiar ania ka han phok mayang ti hlau chung si in kha kalo kalania I om hnayem ti chung zelin akal na lama chuan kaliam zui ta a hniak chu ka muzela konga tanga hlam ni vel chu akal ome chumi nu lama chuan a hnu chu lak bo ang mi a hian a bo zui mak maya ka han aw thina min chang der mai si lo angai na ka hrelo kher mai kong pui lama ka chuak thla ka han aw non le a min chang tu reng an om lo a thom tak ngial po hriat tur pakhat ma a om bok si lo kong chan ve vel thleng to ka ni a rilru a buai map mai han zongot donila ma ni chuan thui tak han zon bak dan po a omin ka hre bok si lo ka han aw non le a min la chang chuang bok si lo kan kholama ka kir le ange ka u te kholama ka tlang zo kang ti ka ngai tu awanga engpo ni se ma ni maya boi pui ai chuan ka u te kholama ka thlen nge ngai bok sia ka u te khuwa ka thlen huna uai me te punin che ta ol samjok be sein ka kalpui nu em phur chu kong sira ka hung tha ka u te kholam pan chuan ka kalzui ta wangani ma ni kalpui te hanti bo ngot chu anuam du lo khop maya ma se ti vak ngai na om chuang heklo malam pan zel chuan man mo takin ka kala kong chan ve thleng to ka ni awangin chumi nuwa ma nia kal zui ta ka ni boka ka kal sot viau mai chonu dar ni le chan ve a ka u te khuwa chu ka thleng ta an ni khuwa hi ka jin tam na le mel hriat po tam tak ka nei na khuwa ani awangin ka u te in lama po lut masalo chuan YMA president te in lama chuan ka lut koi masa
an ni khuwa hi ka jin tamna le mel hriat po tam tak ka neina khuwa ani awangin ka u te in lama po lut masalo chuan uaime president te in lama ka lut koi masa an khopana ka kalpuinu ka ti bodan le thilom zia ka han hril chuan uaime president chuan thata kamin lo dong songin chumi tlai la chuan uaime member in lama omrem chang enge mozatin ka kalpuinu chu hanwa zong ta keiro ka u thi na wanga jin ka ni a mundanga han chu asan le dai kha rem chang chi lo bok nen azon na lama chuan ka kalve talo chanchin ro ka ngai ven ve renga kan kholam le ka u te kholama tlom ngai rualin ni thum zet an zon hnuwa po ka kalpuinu chu an muta hau lo maya mu chu soilo a hnu ma tak ngial po an mulo chutia a khono ta mi bo zona ngai tak sia wangin ka u te khuwa mi te po mi bo zongin an liam duak zel sia ka u pasal fanau te chuan kho har hanlen pui zui tu po an nei mu mal mang thin lova chuwa chuan ka tum ai rei ka cham pha ta nge ni thum lai ka cham hnuwa cham reng thei ka ni bik si lo wangin ka ho ve le ta ka ho ni po hian mi bo zongin kan khuwa le ka u te kholam an thok chuak le a tin ka kalpuinu te kholam po ron thok chuakin sahmula penga lo chol mi enge moza chu ka mu nge a kalpui ni ma ila a bodan le han chui zui dan tu hriat zui pakhat ma ka nei bik lova ka ho pa hian ke po in ka zong zui ve ngala July a bo na mun in thiaramin kalsan na mol zong chu mi hring hnu ma hli rina khata an zong na sa to hle ani ti po a chiang reng mai ma se a thom thangwa tak ngial po an hrelovani sia a beidon thak khop mai mi sul hnu le mi kalna hnu vekani awangin engma han be seitura omaka hriat lo wangin mualdung ka zo thla ka tang chuan korte ka zo chhole a kongpui lampan chuan ka kalzui le ta korte zo a kongpui lam chu pan zelin luite koi ka han chuak chho chi a chu ka kalpui nu chu ka hma luite kam dewa lungpui chunga chuan alo thungoi renga min han mu rual chuan oi nangma elo ka in thiar kha ka rei viu vem ni min ron zong ani mo alo ti zoma amit meng ka han ena a vai de uria ya ka hriata wangin ka be thui zui du ri lem lo kongpui lama chowang o ka ti chuan thatakina kalve maya kongpui thleng chuan ka chom chowa chutia mi bo kongpuya ka han chom chuak chho chu kongpuya lo chol mek te chuan makan lo ti khop mai ka mu na mun ka han soi phei chuan helai lo chol mek te jinga po voi ni khat mai ni lo voi thum voi li lai helai korte lo zo to hian om nge a an ni in engma an mu lo lai ka han chom chuak chho ngot mai chu makhan ti lo chi zia jang po ani lo renga chutia kongpuya kan han in chom chuak chho thut mun te kan han rem fel chau tia chuan kan me bo nu chu amu hil ngal bor maya heti mek lai hian mual hran kal dar te chu in ko khomin an ron thleng khom zela mi enge moza tan ron thleng khom to tia chuan ka kalpuinu pasal po ron thleng ve in an nu lo mu hil chu aron pana anu pui ni thum chung zet bo to himdam taka han mu chu alom ve hle aniang anu pui mu tui lai chu a soi noka a soi harta a hetia aron har hian amit meng vai de uruai te po kha re vek to a har chiang to viau ni in alang a bodan an hanzo chuan khatia in thiar tura ka kal kha in thiar po ka in thiar man lo in thiar tura ka thu fel or tia khan khoilam tang lo lang nge ti po hriat lovin mi pahni hi an ron lang ringota an pian hmang kha chu mi hring ang vek an ni a ma se an mel kha ka mu hau lo ti chuan min hruaya a bak zong chu engma ka hre zui lo ka vai ruaya chiang kuanga hriat engma ka nei lo kha ma te thingkunga te tui kho thlaum na hmuna te kan kal ti chu ka hria ma se chu hmun chu khoi lai nge ni a thil thleng te po kha chiang taka hriat engma ka nei lo ka mang hriat ruaya ni mai chiang kuanga ka hriat le chu tun hi ani mai te in a bodan le a thil hriat chin chu a soita ani berin engma soi thui tura hriat miau lo wangin rin thu ba khan soi vak ngai na lo khomu choi hanti donila khomu ina choi kan hanti te hi chu no panglam an ni du khop maya ma se nu chang pui to khatianga han bo mak mai kha chu amak le zual viu mai
soi to angin ama soi chin bak chu rin dana chui zon bak engma ti theia omlo ama dam taka kan hmule chu alom om viawa a bo dan le thil thlen dan dik takero tun thlengin hriat zui ngai na hom to lovani